Welcome to PC Shah's channel. Hnuchhui thiam tawp thang, Detected by David Rozama, ziaktu Jerry Muantea. Kan inleng pa chu han en mai chuan pa invawng lo leh ngaihsam tak mai, faina kawngah pawh mi chim lim lo tak niin a lang a. Zurima nam huam dan leh a kawr chung hak sawi dan atang chuan sorkar hnathawk lian awm tha duh lo hi ang deuh ber. Chhungrila lungngaihna thuk tak vei a ni tih leh thinrimna inbu khuar hnan tlat a ni tih chu kei atan pawh hai rual a ni lo. David Rozama hovin kan room te tak te ah chuan hrui hnang hmanga siam dawhkan chu kan kil ho va. Kan inlengpa thusawi chu ngun takin kan ngaithla dun kar a, a thusawi kal hmang leh thil thlen dan chuan mi thawn mai piah lamah thil khirh khan tak tak leh ngaihtuahna tibuai map thei thil a tam ngei mai. Ronald Laldinpuia ka ni a, kan nu nen hian Sangkha Zakua sawmkua pathum kum tir lam khan inneiin fanu pakhat kan nei ve a, kum li awr a niin kan inthen leh ta mai a. Kei chuan rei rial lovin a kum leh lawkah nupui dang ka nei leh mai a, mahse ni chuan kan fanu Cindy Vanlallawmi chu tul pui a. Hetih chhung hian court thutlukna angin ka hlawh atanga engemaw zatin ka fanu chu ka chawm char char a ni. Pathian zarah harsatna em em pawhin a tlak buak lovin a lo sei lian ve zel a, Kohhran leh khawtlangah theihtawpin a inhmang ve a. Veng chhung nula fel leh entawn tlak tia miten an fak em em laiin 2020 December ni 30 zan khan an chenna inchhung ngeiah a inawhhlum thuin min rawn thawng ta a ni. A sawi zawh chuan hnuai lama kun deuh raih pahin a han tawp vang vang a, a en ngai a en tlawk tlawk a. Chutah hmai sen teuh hian a rawn hawi chhuak a. Engpawh ni se Zama, ka fanu nunna hi a lak kir theih tawh loh tih chu thu dikawm sa ni teh meuh mai. Mahse ka fanu neih chhun, ka fa hming koh hi mahni intihlum a ni thei lo. Mahni inthat a ni lo tih chauh hi ni ka hriat duh chu, tap aw tuau hian a han ti a. Kan inleng pa thusawi chu uluk tak mai hian Zama chuan a lo ngaithla a, ngun em em hian a melh khai mai bawk a. Kan inleng pa tawng bah deuh nuai mai chu a rilruin a lo siam fel zung zung ni hian ka hria. Chutah Ku Rozama chu rawn tawng chhuak ve ta a. Ni e Pu Ronald, i chan hi na ka tihpui che a, i rilru nat dan tur pawh ka hrethiam khawp e. Mahse kum thum kal ta kir leh tur chuan ruahman siam thiam a har dawn khawp mai. A sar hu lai te chu ni se awlsam deuh mahna. Chuvang chuan zawhna tam tak ka zawh che tul dawn a ni. Hahdam thei ang berin han awm la, titi phung leng pangngai deuh zawkin inkawm ila, boruak rit lutuk pawh ziaawm deuh mahna, a han ti a, Pu Ronald-a pawh chu bu nghauh nghauh a. A nih leh Pu Ronald, a thih chhanah chuan tungei han puh deuh ber a? Zama chuan a han ti a. Ni e, dik tak chuan chumi chu ni e tih a han hlin chat tur chu ka hre lem lo nain amah hringtu, ama nu ngei hi nih loh vek pawhin inhnamhnawihna a nei ngei ngei ang. A inhnamhnawih lo a nih pawhin eng emaw hriat chu nei ang, chu chu ka ring nghet tlat a ni, a han ti a. A ni maw? Chuti chu a thihhlim chhawnai hmuh leh hriat zawng zawng te chu a bo bang awm lovin han sawi la, ka nava nen hian kan lo ngaithla rih phawt a niang chu. Zama chuan a han ti a. Ka sawi tawh ang khan, 2020 December ni 30 zana ka fanu thih thu ka hriat khan a thihna hmun chu ka pan nghal a. Ka thlen chuan veng chhung min lo zi hut hut tawh a, a ruang pawh khum an lo zalh diam tawh. Zama chuan, Ka lo pawt chat lawk ang che, chutih lai chuan police an lo thleng tawh em? a ti a. La thleng lo. Ka thlen atanga minute sawm velah police chun lo thleng ve a, kei chuan thil dang engmah ka ngaihtuah thei lo. Ka fanu hmel ka hmuh khan ka khawngaih lutuk a, ka thi dang lo chauh a ni. A nghawng a hrui hrual hnu hmaval kual raih mai kha ka hmuh chhun chu ni mai, a ti a. Pu Ronald-a chuan a kawr chung ipte chhung lam atang chuan a fanu thlalak chu han phawrh chhuak a. Zama, hei han en mah teh, a thih hma lawka thlalak a nih hi, nula hmel tha tak a ni sin, tih pahin dawhkanah chuan a han dah a. A sawi ang ngei chuan a fanu chu hmel thain a duhawm lah tak reng a. Nula kum 19 lek a upa, a hringnun kawng zat ve pawh la zawh lo, a vul vang lai taka thlafam run a han lawi ta mai chu a pam hmai lua deuh zawng a ni. Ama kut zalah lehnghal. Ka fanu thih dan hi ka pawm thei hauh lo nain a ruang kan vui liam lai thleng khan han rinhlelh tur leh han puhmawh tur ka hre chuang lo va. A hringtu nu ngei pawh chu thu zawh fiah tlak loh khawpin a bawr aw em em mai bawk si a. Mahse hnu lama thil thleng hian ka rilruah rinhlelhna lian tak a tu a, tun thleng hian chu rinhlelhna chu la thi thei lo va ni. Ruang awm zan khan ka nupui hmasa inleng thin tlangval pahnih chu thu zawh fian ni a, ka nupui hlui pawh tukah police lamin thun zawt fiah bawk a. Chuta tanga police ten charge sheet an siam dan chu ka fanu khan chhul tha lo a nei a, tin tunlai tleirawl te naru kan tih thin, vunamna damdawi an tih ang chi chu lo ti ve thin niin amah hringtu nu ngei hian police hmaah zep nei lo fahranin a sawi ta a ni. Tin, ka fanu nen hian phone in kan inbe fo va, a nu inleng ten inchhunga zun in thin chu hrehawm a tih thu pawh vawi hnih vawi thum lai chu min hrilh a ni. Hmeichhe lama harsatna leh inentir chungchang phei chu sawi ngai lo hrim hrim a ni. Tin, tlangkam atanga ka hriat danin ka nupui hmasa hian pasal nei a lak luh tum a ni awm a, chu chu ka fanu hian a duh lo va, an nufa inkar pawh chhiat phah hle niin an sawi nghe nghe a ni. Ronald-a thusawi chu ngun deuh mai hian Zama chuan a lo ngaithla kiau va. A nih leh, heti khawp a rinhlelhna tur nei ta chu engti kawng zawng pawh hmalakna i nei miah na nge? Tunah lem kum thum a liam tawh a, i thar thawh leh chauh tihna em ni? Thinrim aw lek lek hian Ku Rozama chuan a han ti a. Nei teh reng e a, ka fanu thih danah hian FIR pawh ka theh lut ngei alawm. Mahse ka nupui hmasa hi lo duai lo nasa mai a, defamation case file a tum ta rup rup mai a, tlema tlemah ka leh tal buai loh chauh zawk alawm. Tin, sorkar hnathawk ka ni a, ka hna pawn a tawrh loh zawk nan case ka withdraw leh ta a ni. Zama, tunah chuan nang chauh lo chu innghahna tur dang ka nei lo. Ka fanu hi ma inthat a ni lo tih tal hi min hriat tir hram teh. Thudik ka hriat hunah chuan nun pangngai pawh ka nei leh thei mahna. Tiin Zama bulah chuan naupang chhe thil ngen ang maiin a ngen ngawih ngawih a. Kan room te tak te chu reh tlawk tlawk a, tumah tawng chhuak lovin minute hnih thum vel chu kan han awm ren rawn a. Chutah Zama chu thil lawmawm hre chhuak thar thut hlim ang mai hian a rawn thaw chhuak hluai a. Pu Ronald, ka hrethiam e, ka hrethiam mai. I lungngaihna la kiang tur hian eng emaw chu kan la hmu chhuak thuai ang, lo thla phang reng reng suh, thu dik chu kan la hai lang mawlh ang, a han ti ta mai a. Kan inlengpa Pu Ronald-a hmel dur khup chu chawp leh chilin a bo nghal duak a, aw zangkhai tak mai hian, Zama, theihtawp min chhuahpui dawn avangin ka lawm e. I chet velna tur sum pawh naktuk lamah ka rawn tifel nghal ang. Engpawh nise hei zan a rei ta, ka va ṭin phawt ta ang e. Tih pah chuan kan room chu chhuahsan zui ta a. Kan inleng pa thusawi chu ka theih ang tawp a chip chiarin ka lo nawt char char a, mahse thusawi atanga thil thar han hmuh chhuah mai tur awmin ka hre lo a ni. Engtia kan chhui chhuak ngei ang tia Pu Ronald a kha tiam thla ngawt nge maw i nih le? tiin Zama chu ka zawt nghe nghe a. Ni e, a thusawi atang khan thil thar han hriat belh vak tur ka nei bik lo. Mahse khai hmu ni lawm ni, a lungngaihna zual zapui chu kan phuhruk chu nih kha. Zanin chauh pawh beiseina thar nen va mu pawh ni se, a tan chuan a hlawk thlak hrim hrim a ni, tih pah chuan a nui hak hak a. Eng pawh ni se ti hian i khai khawm dawn teh ang. Pu Ronald-a fanu thih chungchangah hian kan thlur bing tur chu pakhatnaah a fanu ngei a ni tlat mai. Mahni nunna la tur khawpin amah eng harsatna nge thleng tih hi ni. Chumi hnuah a tul a nih chuan amah hringtu nu ngei chu kan chhui chian leh ngai ang, a han ti a, kei chuan, E khai, a va makawm ve. Pu Ronald-a sawi hmangah kha chuan mahni inthat a nih hmel loh mai bakah ama nu ngei leh inlengte pawh chu an rinhlelh awm viau lo maw? ka han ti a. Chutah za vak lo tak hian a han nui lui deuh va. Site ringawt atanga thil i thlir chuan i kal thui lovang ka nau, a ti chhum hmak a. Chutih lai chuan Ku Rozama phone chu rawn ri ral ral a, amah Pu Ronald ta ngei kha a lo ni. Zamte, nichin khan ka sawi hmaih daih mai a, ka nupui hmasa khan ka fanu thlan chu tlawh pawh ngai lo. Tin ka fanu thi tanga thla khat liam ta khan pitar pakhat hian ka fanu thih dan hi mumanga lo hmu a. Sitting room ah TV en a thut laiin a hnung lam atangin tlangval pahnih hian hruihrual hmangin an rek hlum niin a hmu ni. Chuvang chuan FIR te pawh ka theh lut tha leh kha a ni a. Mahse ka sawi ang khan finfiahna mumal a awm tlat lova tih theih ka neih loh zia chu ka hrilh tawh che kha. Tih chu rawn sawi zung zung a, phone chu dah leh nghal mai a. Chu thu ka han hriat leh phei chuan a rapthlak ka tiin ka awm hmunah ka lo mur deuh sung sung. Hnuchhui kan tan ta. A tukah chuan Police Station ah kan kal a, Pu Ronald-a fanu thih dan Police lamin enquiry lak te chu kan va enfiah a. Kum thum kal ta file an dismiss tawh han hai chhuah leh chun lo rem ti fahran lo va. Mahse, he Police Station an OC chu David Rozama thian tha tak mai a lo ni hlauh va, harsa lutuk lo chuan kan phawrh tir thei mai bawk a. Police ho record a lan dan chuan mutthilhna damdawi ei thin leh hmeichhe lam harsatna nei avanga mental illness nei niin rilru buai avanga mahni intihlum ta mai niin an lo record thlap a ni. Police report kan en zawh hnu chuan kan chhuak leh thuai a, Zama chuan, Vawiin kan hna chu kan zo vai ngai phawt teh ang. Hei ka account hi pawisa lo lut teuh mai a, hah tih dam nan khiang te wine shop ah i va tei rawlai ang hmiang, a han ti a. Kan inthurualna lam a ni bawk a, i he lovin kan phei dun ta nghal a. Hemi zan hian Zama nen chuan kan dawhkan inṭawm chu inbe lem lovin kan kil dun a. Tun ṭuma kan case chhui tur hi harsa dawn nge, a awlsam viau dawn tih pawh ka hrethiam pha lo va. Mahse ka ṭhianpa Zama'n a ngaihtuahna senga rilru sawr bing nasa zia ka hmuh hian kan hmabak hi awlai dawn lo niin ka hria. Ka thianpa Zama nen hian case tam tak kan lo chhui chhuak dun tawh a, a then harsa tak tak a nih laiin a then chu han chhui vak pawh ngai lova kan dawhkan atanga kan chin fel mai theih te pawn awm nual a. Tun tumah pawh hian ka thianpa, ka pu ni bawk David Rozama hian a ngaihtuahna a sawr bing nasa hle a, min bia nih ngawt loh chuan a inngaihtuah muk lai hian ka be ngai lo a ni. Hemi zan pawh hian a khat tawkin a intur ka thlit sak zauh zauh tih bak chu tawngkaiin kan inbe lo va, hnuchhui nana thil thar eng emaw hriat chhuah beiseiin ka lo se zawl nghah ve tawp mai a ni. Tin mak ve tak chu David Rozama hian zu inhnem hle pawhin a rui ve thei lo emaw tih mai tur hi ni a, a meng fim kak reng mai a, zu no inchhawp chunga han inngaihtuah muk vang vang te hi a duh dan zawk zuk ni tlat pek a. Zanin pawh hian kei ai tam fe chu in leh ngei ang. Kei chuan no nga ka lem hnuin ka thutna sofa ah chuan ka chah thlak san ta daih a. Hnuchhui thawh khatna. Pu Ronald-a address min pek chu ka notebook ah chuan uluk takin ka ziak a. Chumi hmang chuan Aizawl veng hmawr in pakhat chu kan thleng thei ta a. Chu chu tu dang ni lovin Pu Ronald-a nupui hlui in ngei chu ni. A sam type a sak hlui ve tawh lam hi nia, compound a nei tha in a chheh vel chu pangpar chi hrang hrang in a khat dul bawk a, veng hmawr tih takah khawpui boruak bengchheng in a chim phak lo bawk a, a nuam reuh phian mai. Kawngkhar chu ka han kik karh karh a, min chhawn tun awm mai lo vangin ka han kik nawn deuh tlauh tlauh a, chutah nuva lai tak pakhat bawrchhawr ang reng taka lo awm hian min rawn chhawn a, inchhung chu kan lut ta a. Zamte chuan, Ka pi, hei in va nei nuam ve, compound lai nei tha bawk si a, khulai ram awl te khuin ram em ni? a han ti a. Aw, nih ve khu, engti tura lo kal ngei nih reng reng a, a han ti zui a. Helai velah hian warehouse sakna tur ram lei tur kan zawng a, a han ti daih mai a. Hetih lai vela ka rilru a lo awm chu, in veng velah hian in tur tunge nei ang le, lamna tur te i hre mial lo maw? Tih vel bak han phuah mawi tur kei chuan ka hre chiah lo va ni. Tui vawt in nei em? Tih pahin fridge ka han hawng a, tumbu pikal a lo awm a, ka han pir ru zauh nghe nghe a tui kher mai. Pu Ronald-a thlalak min pek chu ka han en ru zauh a, Pu Ronald-a nupui hmasa ni ngei tih Ku Rozama chu ka han signal zauh a. Ku Rozaman ram lei tura zawn thu sawi atang khan kan lehna nu chu hlim thar sar mai a, a tawng duh ta phian bawk a. Tun dinhmun ang khawsak dan tlangpui leh a ina chuangkai thin te pawh a tlangpui chuan kan hre thei ta bawk a, a kha tawkin ram lei tur chungchang chu sawi lang zauh zauh bawk a. Thingpui hang sa zet mai kan inzawh hnu chuan ram chungchang chu ni danga inbiak that leh turin thu kan inchah ta a, zawhna dang zawt zui lem lovin kan chhuak ta a. Hemi hnu hian thlan mual lam panin kan kal leh vang vang a, harsa lo takin Cindy thlan pawh chu mualkil lamah chuan kan va hmu thei mai a. Enkawl loh tih hriat tak hian a lo hnim em em lah tak a, rei awm lovin kan haw zui ta a ni. Thlir letna. Alu paratha tih vel mai mai te hi chaw ah kan ring leh chawt zel a, kan chaw bel te hi kan dah hmuar leh ut thin. Eirawngbawl hi kan pu tu chak lohna lai a ni te pawh han ti la dik fu awm e. Zanin pawh hian ril a ṭam deuh bawk a, KFC ah sehhmeh tur kan han lam te te a, snack chi hrang hrang nen um thar kan han sawh keh leh mai chu nia. Tunlai chu sum lamin min chal delh deuh nge ni, kan cigarette brand pawh sang khawp mai. Lincoln atangin Gold Flake King size ah kan kai dawr mai a ni. Ku Rozama chuan, Enge Pu Ronald-a nupui chu i hmuh dan? A han ti a, kei chuan a fanu Cindy thlalak emaw a hriat rengna thil eng emaw ka lo beisei a, mahse hmuh tur a awm loh bakah an chhungkaw chanchin i zawh a sawi lang tel miah lo te pawh kha a mak chu ka ti ve deuh. Tin, fridge ka hawn khan sehhmeh tur ni awm tak thei thu lam chi bowl a inchhawp ka hmu nual a, chuvang chuan a ina chuangkai thin te hian zu in nan an hmang a nih hmel bawk. A bak hriat belh tur chuan chhui zau deuh viau chu ngai dawn a ni, ka han ti a. A tha lutuk, thil i chik thiam hle mai, mi han ti a, ka tan chuan a lawmawm ve reuh thin khawp mai. Chutah Ku Rozama vek chuan, Pu Ronald-a nupui inah hian mipa inleng satliah mai ni lo, riak thin an awm tih pawh chiang a, tin zu in nan ringawt ni lovin card den nan pawn hmang thin ngei niin a lang. Chuvang chuan Pu Ronald-a nupui hi dawt sawi mai hreh lo mi, mize thup thiam tak a ni ngei ang, a han ti a. Kei chuan, Ngati maw? ka han ti vat a. Vawiin kan len laia pindan parda tlem ka vah khan mipa pheikhawk fai tak mai ka va hmu thei a. Tin bathroom ventilation atang khan mipa underpant ni ngei lang inzar chu pawna kan chhuah hnu khan ka zuk hmu thei a. Chu mai bakah dawhkan hnuaia point ziahna bu awm te khan card den an uar hle tih a ti chiang bawk. Ka han keu thuak a, Dospati leh 316 an deng deuh ber ni awm a ni. Zuin mi leh card den hrat reng reng chu dawt sawi mai an sam khawp a han ti chu kan nui dun hawk hawk a. Eng pawh ni se, tunah rih chuan kan thil chhui laiah hmasawnna sawi tur kan nei rih lo, naktuk lamah thatharin kan bei leh ang a han ti a. Hemi zan hian ka thutna sofa ah chuan ka chahthlak san leh nge nge ni. Hnuchhui thawh hnihna. Kan theih tawp a Cindy mimal nun chhui tura kan vah chhuahna lamah kan duh ang ngeiin Cindy thiante leh a best friend Marovi te kan hre chhuak thei a. Tin Cindy bialpa Sangte an tih pawh a address kimchang kan hre thei ta bawk a. Cindy thian bul ber Marovi chu kan lam tang tur tih kan chian sa vangin engkim kan hrilh tlang nghal vek a. A chhan pawh kan zawhna tha taka chhan theih nan leh a thil hriat te zep nei miah lova sawi theih nan a ni. Marovi chu Beraw tlang lamah thingpui in pa ti ti ho turin kan hruai chhuak ta a. Kum thum liam ta a, a thiankawm ngeih ber mai chanchin kan han thar thawh leh chuan a hnuk a ti ulh ngiang aniang. Hnem ngaihna awm hauh lovin minute sawm bawr vel chu han tap hliam hliam phawt a. Kei tak pawh ka lungchhiain han ṭahpui ve vak mai ka chak a, Val senior len tar hma bak mai mah ni ila, hetiang nula hmelṭha leh duam hi chu kawng engkim maia han thurualpui vak mai hi ka chak a ni. Kum 30 kal ta ka han chhui kir a, hetiang nula hmelṭha hi ka hmaah lungchhe van kaiin an la ṭap ngai lo tih te ka ngaihtuah chhuak a, a ṭap hmel ringawt pawh chu ka phu lo ngawih ngawih ni hian ka hria. Ka rawmawl phawrh chhuah a, a biang huh tai tek mai chu han hruk ka nap a, mahse mitmei ven tur ka nei tlat. Ka hun tawh zawng zawng a Ku Rozama hnawk ka tih ber tum a la ni hial awm e. Marovi lungchhe zualpui a reh hnu chuan pangngai takin darkar chanve vel zet inkawmna hun tha kan nei thei ta. Marovi hian a thiannu Cindy thihna hi a tuar thiam lo hle a, thla khat chhung zet chu hna pawh thawk thei lovin a lo awm phah nghe nghe a ni. Class ten hostel an awm ho lai atanga inkawmin college kalna tur thlenga inthurual chho zelin an rilru leh ngaihdan pawh inmil hle a, Sunday school ah naupang zirtirtu hnan thawk ho. Hun awl an nei apiangin an inkawm a, bazar naah thlengin an inthurual thin a ni. Chutiang taka inkawm an ni vang chuan thuruk engkim an inser tawn a, an inkarah zep an nei ngai lo. Marovi kan kawm atang hian Cindy hian hmeichhe lam that lohna te, damdawi ei thin a neih thu engmah hriat tur a awm lo va, ngaihzawng nghet tak mai a nei a, chutah erawh a rilru pe hle. A ngaihzawng nena ninkarah pawh harsatna engmah thleng lo a ni tih te kan hre thei ta a. Ka thiannu hi kei ai hre chiang tunawm ka ring lo va, mahni intihlum a ni tih hi chu thil theih loh bur a ni tih chu thiannu Marovi ka nge atanga Cindy chanchin kan dawn dan a ni. Marovi kan thlah fel hnu chuan a la tlai chhe lo bawk a, Cindy bialpa Sangte zawng chhuak tur chuan chawlhhmun veng lamah kan liam thla zui leh ta nghal a. Kan mizawn Sangte te in chu rei pawh zawng lovin kan hmu ta ngei a, mahse kan beisei angin thil a kal tlat lo mai. Tlangval fel leh kohhran bel mi ni thin kha a bialnu Cindy thihna chuan a lo nghawng na hle lo ni a. Thla tam tak room ah thian pawh kawm lovin a inkhung hrang a, chumi hnuah rilru hah chhawk nan Kanzazu ka chin tak avangin Mi rilru buai, chhia leh tha hriatna pawh hmang hlei thei lova chhuak ta der mai hi lo ni. A lainatawm tak zet. Cindy thihna avang hian a chhungte leh a bikin a pa Pu Ronald-a chauh lo pawhin a lo tuar hle ni tih kan hre chhuak leh ta zel a, a pawi tak zet a ni. Cindy bialpa Sangte hi zirna lamah chuan MBA Marketing a ni nghe nghe. Hnuchhui thawh thumna. Ku Zama thurawn angin tun tumah chuan Cindy nu leh a ina chuangkai thin te kan chhui bing dawn a, tun tum zet chu lemchan hna hau tak kan thaw ngai dawn a ni. Ku Zama chuan Dospati ka thiam leh thiam loh min zawt a, ka thiam loh thua ka chhan hnuah card lam turin mi tir nghal chung chunga rei pawh zir lovin a tlangpui chu ka han hrechhawm ve mai bawk a. Ram lei tur hma theh deuh reuh chung chuan Pu Ronald-a nupui hmasa te in lamah chuan ka chuang kai ta deuh reng a. Ka rin ang ngeiin playing card khelh chu an lo uar nasa mai a, thimhlim atanga zan dar khat thleng hi an den dan tlangpui a ni nghe nghe a. Tlangval pathum zan tin mai a lo chuang kai te nen chuan zu leh card den ringawt mai chu kan thupui chho ta a. Zan thumna vel atang phei chuan ka thiam nal ta zek mai a, a man thei berah ka tang a, kan thil chhui lai theihnghilh dawn dawn khawpin playing card zunah hian ka uai hman hial a ni. Mahse, hei hi ku zama duh dan a ni hauh lo. A mantu ni lovin a pawisa seng zawk atang turin min chah hlauh zawk a. Hei vang hi nge ni kan thiana te pathum pawh chuan min ngainain khua thim dek dek tawh hi chuan min rawn phone sek reng mai a ni. Kar khat zet zawt ka tam tal hnu chuan Pu Ronald-a nupui hlui leh a ina chuangkai thin te pawh chu ka chhui chiang thei zel a. Pu Ronald-a nupui hmasa hian a fanu Cindy hi hmangaih hle a, mahse makpa chhungkhunga pasal lak lu tum chu a fanu Cindy hian a duh lo hle a, an nufa inkarah pawh inhmuh thiam lohna a thleng hial a. Tin, Cindy thih hnu hian a nun pangngai hlovin zu in a ching tan a, a tal bawr aw hle ni tih chu an thenawm hnaite atangin ka hre leh bawk a. Tin, an ina chuangkai thin tlangval pahnih te chu Cindy thih hma tang tawh a a inleng ten ni a, pakhat phei chu pasal atana lak lu tum ngei chu lo ni nghe nghe. Ka thil hriat leh ka chet lak dan zawng zawng chu kim chang takin Ku Rozama hnenah chuan report ka pe thin a, anin ka chet dan tur a lo ruahman zel thin a ni. Ku Rozama ruahman angin Cindy nuin pasal atana ne tum zawk chu kawm fal dan ka zawng ta a. Ka sumpai hmang chuan ka thuhnuaiah dahin ka bike tawng tawh lam nen chuan kan inphur chhuak deuh reng a. Fianrialah te zu inpuiin a mimal nun thleng ka zawt a, a tawng duhin ka bula awm pawh chu nuam a ti ngiang mai. Cindy chanchin ka zawh pawh ka rin phak bak daihin a sawi tui phian a, Cindy hmel that zia leh nun that zia te, amah ngei pawhin a ruka lo start thin zia te chu a sawi phawng phawng a. Cindy kha a ruak lo va, nau thla hnih emaw thla thum emaw vel a pai a, chu chu a bialpain a pawm loh thu leh Kohhrana rawngbawltu ni vanga mualpho hlo avangin ama nunna la ta mai a ni tih han sawi phawng mai te chuan min ti phu zawk thei hial a ni. A nih leh, chu thil chu khawi atanga i hriat nge ni? Cindy thihna hi mit ngeiin i hmu em? tiin zawhna ka han siam zui nghal a. A, hei hi chu Cindy nu ngeiin ka bula sawi a ni a. Amaherawh chu Cindy mualphona hi thuahhnih dawn lutuk a, tuma bula sawi chhuak lo turin mi ti tlat a ni. Cindy thihna hi ka hmuhpui chiah lo na chungin ka thlen chuan a taksa pawh lo la lum a. A la nun theih ringin vawi tam tak a ka atangin boruak pawh kan ham lut a, a awmah kan nam bawk a, a hrilhhai thlak te sin aw. Tun thleng hian ka la na ngawih ngawih in ka hria. Engpawh ni se ka thian tha i nia, ka ring tawk che a, a rukin ka hrilh che nih chu, sawi chhuak hauh sung che, a han ti a. A sawi zo chu a chat thla zui nghal a ni mai a. Darkar khat dawn ka nghak a, ka ngaihtuahna a ti kal thui khawp mai. Ku Rozaman a hriat hunah engtin tak ngai ang maw? ka ti rilru nauh nauh va. Cindy nu nen pawh chuan kan inpawhin kan innel chho ta zel a, rilṭam deuh chang chuan chawhmeh bel te pawh ka hawng ve rawk rawk ngam tawh a, kawng engkimah a theih tawpin min duhsak ve ni. Mahse thu dik kan hai lan huna an chan tur ka dawn chang erawh chuan ka inthlahrungin hreawm ka ti lawk thin ang reng khawp mai. Cindy nu hi fing kherek khawp mai a, Cindy chungchang chauh pawh ni lo, thil dang ka zawh reng reng hian ka mitah tak hian min en a, spy hmuh hian min hmu tlat a hriatna ka nei a, hei vang hian Cindy nu hi ka duh angin thil ka zawt tha ngam lo. A fanu chungchang phei chu thiam taka peh hel dan a hre khawp a, A kal thui hmain thil dangah min kalpui vat zel a ni. Tin, a inchhunga Cindy thlalak leh hriat rengna thil engmah hmuh tur a awm lo vang hian Cindy leh kaihhnawih thil reng reng chu sawi zui tur awm lova nawh reh vek a duh ni ngeiin a lang a ni. Thil te tak te tangkai tur pawh nia ka rin loh te hi hnuchhuina kawngah chuan thil pawimawh takah chang thei a. Hei vang hian theihtawpa ulukin inchhung kil tin mai chu chik takin ka thli thlai ru reng thin. Khaikhawmna Kan thil hmuh leh hriat atang te leh keimah mimal anga ka chhui chin te chu uluk takin kan han en nawn leh a, Ku Rozama chuan a thuphungin a han khai khawm ta a. Pakhatnaah chuan Cindy hian ama nunna la duh tur khawpa beidawnna tur chhan tha tawk a nei lo, mahni inthat a ni thei lo. Pahnihnaah chuan Cindy nu inleng thinte pathum zinga pahnih kan chhui lai mek te hi Cindy thihna thu-ah mawhphurtu ni theiin an lang tlat lo. Pathumnaah mumanga Cindy thih dan lo hmutu Peter thusawi chu a dik leh dik loh fiah turin a mumanga hmuh dan kaihhnawih thil engmah hriat belh tur kan hmu rih lo. Palina chuan Cindy thuam leh kaihhnawih thil reng reng dah bo vek a ni a, Cindy nu hian a fanu thlan hi tlawh serh hle bawk. Panganaah, Cindy hian life insurance a nei lo va, bank account-ah itawm tham sum a nei lo bawk. Paruknaah, Cindy thihna chungchangah hian Cindy nu ngei hian thil hriat leh zep ruk tam tak a neiin a rinawm a, a fanu thihnaah hian a mawhphurtu ber pawh a ni thei. Tin, Cindy chungchanga inven thiam em avangin hlauhthawn rukna lian tak a nei ngei a ni tih te chu kan thil chhui lai kan hmasawnna tlangpui chu ni ri ni. Kan thasen ral tawh leh hun sum leh pai kan hman ral tawh te ka chhut chuan Ku Rozama khaikhawm hi ka duh khawp lo deuh a, a chhan pawh hei ai thuk zawk a han luhchilh leh ngaihna ka hriat loh vang a ni ber mai. Ka mimal ngaihdanah chuan amah Cindy nu ngei mai hi a fanu thih chungchanga mawhphurtu leh a thih dan engkim hre vektu nih zia chu hai lang deuh ruak chuan ka inhria. Kei chauh hian hnuchhui hna ka thawk emaw ka tih lai hian lehlamah Ku Rozama hi a lo awm mai mai bik aw zawng lo va, Pu Ronald-a nupui hmasa Cindy nu mimal chanchin chu lo chhui ve ngar ngar a lo ni a. A tun hma nunah chanchin tha lo a nei em tih te Engtiangin nge fanu hi enkawl thin tih te leh a rilru put hmang thlengin a lo chhui chip chiar hle lo ni a. Tun dinhmunah chuan Cindy nu hi a fanu thih chungchangah hian Ku Rozama ngei pawhin a thlur bing deuh va, tualthattuah chuan a bur bun ta ber niin a lang a. Mahse kum tam tak a lo tulpui tawh a fanu a duat em em leh neihchhun ni bawk si chungah hetiang thihna hi a thlentir theiin Ku Rozama hian a ring thei leh tlat bawk si lo. A tir te atanga tun dinhmun thlenga kan thil hmuh leh hriat zawng zawng erawh Cindy nuah vek hian a insuih zawm tlatin a lang si ni. Chu chu lo ni ta pawh ni se kan rinhlelhna tifiah turin eng evidence mah kan hmu chhuak si lo. Tunge tualthattu chu ni ta ang le? Thlanmual lamah Vawiin chu hei Black Dog brand thar nen hian i hah lo ti dam teh khai. A sam zu chhia hi chu hnuchhui lai kher chuan in tawh lo teh ang, thluak fim put a har thin em mai. Naktuk zan erawh chu thlanmual lamah hnuchhui hnai thaw ngai dawn tlat mai, a han tih chhunzawm nghal a. Ku Rozama thu hi ka hnial ngai lo na chungin he thil kher hi chu ka hreh vei reuh khawp mai. Mahse patling inti ve siin thlanmual a ni vanga hnuchhui ngam loh ngawt mai chu tlawmah ka la ve miau mai si a, lungsi lo takin ka han amen ve thla ngawt a. A tuk zan a lo thleng a, Ku Rozama chuan a revolver pistol te tak te chu ka jacket chhung lam ipte ah chuan min pai tir a. Thlanmual lam pan chuan ka bitil suhlui tawh lam nen chuan ka inchhek chhuak zui nghal a. Pistol pai ngai lo ka ni bawk a, ka thla ti muang kher mai. Kawngkawi remchang laiah te chuan ka han phawi chhin vel a, ka inbeisei ai maiin ka phawi rang leh ta nghal a. Tleirawl sual rual, mi nek ching ka tawk lo hlauh chu an van nei hle ah ngai phawt mai teh ang. Thlanmual ka thlen chuan zan dar kua vel a ni tawh a, Cindy thlan atanga hlam hnih vel lek hnim buk tawi laih mai behchhan chuan ka thu ta ran mai a. Ka rin lawk ai mah chuan a boruak pawh rit lutuk lo va, thla eng lawma zai vawng vawng ka han hriat te chuan suih lungmu hnu kai tho thar leh a, lunghlui te pawh leng rum rum thei hial a ni. Chu mai a ni hleinem, ka kiang lawka nula leh tlangval hmangaihna par rawn tlan mawlh mawlh te chuan ka rawl lai di min va hriat chhuah tir chiang em? Khawpui nula leh tlangval te hi chun changkang bawk a, an style pawh dang thin teh zawng a nih hi. Chuan le, First star bawm thar thle dual dual khawpa ka zuk then hnu chuan zing lam dar khat a lo ri ta reng mai. Khua pawh vawt vin deuh hlar tawh mai a, thla eng chu chhum dum chhah pui pui hian a hliah thim kal zut zut a, a kha tawkin thli rawn thaw leh vuk thin bawk a. Tah zet chuan boruak a dang ta zar mai, a zahthlak tan ta. Hlauhna in min man a, ka rilruah thil hlauhawm leh rapthlak pui pui hlir a lo lang a, ka hma zawn chiah thlan lung granite a mihring hmel te chuan min rawn nuih tlat hian ka hmu tlat pek a, ka rap kher mai. Tin ka hnung lam atang hian tu emawni hian min rawn din chilh tlat a hriatna ka nei bawk a, ka han leh hawi vei zuk zuk thin a, engmah phei chu ka hmu lem hlei lo va. Zan a rei tawh bawk a, a reh hian a reh tlawk tlawk tawh mai a, ka lungphu pawh ri dup dup ni hial hian ka hria. Ka lighter phawrhna lamah Cindy thlalak ka ah lai chu ka han phawrh tel palh hlauh mai a, ka han en chu mi rawn chhiat khum ta vak mai a, ka vawn lai pawh ka thlauh chiang kher mai. Awm hmunah patling ka khur zawih zawih thei hial a ni. Chutih lai chuan ka chhak deuh atang hian a rawn ri thla sun sun mai a, ka hmul thi ding sung sung tawh. A lo hnai thla hret hret zel a, ka au chhuak vak mai dawn nge tih ka ngaihtuah lai chuan ka kiang lawkah chuan sihal lian zet mai hi rawn lang hlawl mai a. Chutah ku Rozama revolver ka pai tih ka hre chhuak thut a, rang taka phawrhin vawi thum ngawt mai chu kan hmet tlir zawt zawt a, mahse puak thei hauh lo mai. Ka thlang lam hnim buk karah chuan a chhuk a, ring tak mai hian a han u ruah ruah mai leh nghal a, a rapawm danglam tak zet a ni. He khai, zanin hian thlarau sualin min bei a nih hi, tiin ka zam chhe viau a ni. Ka jacket ipte atang chuan a bur te chi quarter ka pai chu ka han phawrh a, ka han khiat khawlh khawlh a, min chhawk lem lo hle mai. Ka lighter talh tur tak ngial pawhin ka kut ka che hlei thei lo chu ni e. Mitthi lumen tih te chu nep te hi ni ringawt, thlan mualah ngei hian zan chu lo rei ber a nih hi. Thlan tuin a bual huh zuih chunga darkar tam fe ka thut leh hnu chuan van neih thlak takin zing khua pawh lo var ve leh ta hlauh mai. Khami tu ka zing ni chhuak zet kha zawng a va mawiin ngaihna va han bei teh lul em. Ka hrehawmna zawng zawng chhem kianin a awm a, vaiho dan taka chibai buk mawlh mawlh mai kha ka duh hial a ni. Thlan mual a tlaivar ngam ngat, mi huaisen ka nih zia chu he ni chhuak hian a rawn nem nghet ta a ni. Lawmluatah ti hian hla thu mawi tak ka han phuah zui nghe nghe a. Aw tur ni chhuak i mawi hluan e, cham reng rawh thang van zawlan. I hnem zo ngei val riang lung phang, par ang ka vul leh ta i tawnah. Tam tak chuan awm ang loin ti mai thei a, mahse mahni chauhin thlan mualah han tlaivar ve chhin teh u, kei aiin in phuah thui hial ka ring a ni. A then chuan ril deuh hlek a phuah ve duh siin a bial ngei ei kim tlang tih vel thu dik tlawngawl satliah mai mai khan rawn phuah chhuak a maw aniang a, kei a phuah te khi chu zirlai bua tel a nih loh pawn bial zaipawl te pawh hian sa ta se ropui ngawtin ka ring. Ka phuah chhan dik tak erawh sawi tam vak chiah ka ruat lo. Zing dar ruk a rik meuh chuan Ku Rozama hun min ruat sak chu ka tling tla ta der mai a. Loh luat avang hian thil a hmuh sual theih tih pawh he zan ṭihbaiawm hian min hriat chhuah tir chiang hle ni. Ku Rozama pistol min pai tir chu ka han en chiang a, a mu pakhat mah lo awm reng reng lo chu niin ka thin a rim kher mai. Patling ve meuh hmun hlauhawmah pistol muruak in pai tir chu thinrim thlak tak zet a ni. In ka thlen chuan engmah sawi lovin ka pistol pai chu dawhkanah ka han theh thla thuai a, nui deuh vur vur pahin eitur tui hnai tak tak min rawn chhawp a, thlan muala ka riah luh chanchin erawh min zawt tum hauh lo nia, a hau tak rap thlak teh lul nen. BP check na te reuh te lo inchhawp a, thlan mual ka riah hma tih ang bawkin ka BP chu han check nawn leh a. Insum ang reng deuh hian a han nui leh hak a, chutah a ipte atang chuan cheng sanga rawn phawrh a. Hahdam phawt la, hei, i duhzawng leina tur, tlai la mai lo va bazar dawn nia. Tih pah chuan ka ipte ah chuan a rawn thawlh lut zal zal a, ka huaisen lawmman atana ti ni ngei ang le. Hnuchhui thawh lina han let leh lawk ila, thlan mual hun rap thlak taka ka thut tlai var kha kan hnuchhui laiah sawngsawhlawtna a lo nei hauh lo chu niin Ku Rozama pui rauh hian tul lova hlauhna kan insiam thin leh Thla hrang kan tih te hin awm tak tak lo a ni tih min hriat tir tumin training min pe lo nia. Tin, pistol mu min pai tir tel lohna chhan pawh hlauhna avanga thil hmuh sual mai maiah thal ka thlah mai ang tih hlauh vang zawk a lo ni. Tun tuma thlan mual a i tlaivar hian awmzia nei hran lo, i pawng sen tlaivar ve mai mai a ni. Chuvanga i tlaivar chanchin pawh zawt lo che ka nia. Mahse, thil pakhat ka han hrilh ang che. Pu Ronald-a nupui hmasa hian Pu Ronald-a nen an fa ni lo fa bik a nei tih ka chhui chhuak a, chu chu tunah hian phai lamah a awm a, thla thar ni thum khian a lo haw dawn tih pawh ka hria a ni. Aizawla awm lai pawn mi awm tha duh lo, damdawi ruih ching mi ni a, a chhungte pawisa dil tura hawn bak chu inchhung khur pawh tlawh pawh lovin a tei kual mai mai thin tih te pawh ka chhui chhuak leh zel a. Mahse Cindy thih hun bawr vel hian hmu ni tlat lo va, hei vang hian a hming pawh sawi tel a ni ngai lo a ni. Cindy thih hma daih khan phai lam a awm tawh niin a nu chuan a sawi tih pawh midang ka atangin ka hre leh zel a ni. He mihring hi lo thlen rual rualin hna kan neih leh tul dawn a, chutih hunah chuan thlanmual i riah hlawkna pawh chu kan tel thei tawh mai thei. Tunah rih chuan chawl hahdam la, i duh dan danin i lo tei rawlai thei ang, a han ti a. Chhang lem lo chuan toilet lamah ka luhsan ta daih a. Kar hnih dawn lai hun awl ka nei bawk a, tiin kan khaw lamah ka haw chho ta daih a. Tunhma ka lo hrat thin em em, lenkhang zar leh nghakuai chiah te chu ka han ti leh lawp lawp a, a hlimawm ngei mai. Ka zu hawn leh ka sikret zuk te chu changkang deuh bawk a niang thian tha ten. Nang hi Aizawl ai khawsa a i che lian riau mai, kheh puam i kheh ve te hi ni lo maw? tiin zawhna te pawh ka dawng nual a ni. Bialnu te rim nana ka leather jacket an han inhak chhawk liam liam te chu kan khuaah chuan thil mak a ni lo. Leather jacket ha chunga torchlight sale thum han hum vah mai te chu e, khawpui tlangval R15 nei satliah ngawt ai chuan a hit zawk daih. Ka van nei nge ka van duai ka ti zawk dawn aw. High school ka kal lai atanga tun thlenga ka thinlai luahtu pasal min neih san ta Mahmingi a lo nuthlawi leh ta hlauh mai. He thu ka hriat rual rual hian vawi tam tha sut ngai lova ka lo lawm tawh thinna te, a pasal neih nia tap chunga chaw ka sem te pawh a lo lang uar uar a. Mahse thinlaiah hlui thei mawlh si lo, a hahthlak teh zawng a nih hi. Di hlui tih leh nuthlawi mahni la ka iai lo che tih hla te kha ka han tuipui chho leh tak tak a, khua thim dek dek tawh hi chuan tingtang nen ka inkuah chhuak deuh sek mai chu nih hi. Ku Rozama nena kan hun nghah December ni thum chu lo thleng ta reng mai. Ku Rozama nen chuan enthlak hna chu kan thawk dun leh ta a. Kan hriat lawk angin Pu Ronald-a nupui hmasa fa bik chu kan hmu thei ta a, a hming pawh Danny Lalhlimpuia a ni. An en mai pawh hian a kut ke ah ruihhlo ngai ni tih hriat hle a, a chawr chein a sual hmel tak zet. Amah hre chiang tur leh he kan hnuchhui laiah hian inhnamhnawihna a nei em tih hre tur chuan lemchan hna kan thawh leh ngai dawn a ni. Lemchang chungin hnuchhui hna chu kan han thawk tan leh ta a. Nili ngawt ka thiam thil hrang hrang nena ka beih ngial hnuah pawh he mihring ver ther tak mai hi ka duh angin a thluak ka suk sak thei der lo mai. Mahse Ku Rozama chuan ngaihtuahna thar a rawn pu chhuak ta hlauh mai a, damdawi addict anga langin ka injection a tul dawn a ni. Idea tha tak a nih rualin inchiu kher kher hi chu ka zahzumna lam tak a ni a, a zia lo ka ti kher mai. Bur te tak te ah hian number four an tih ang chi chu siam sain a rawn thun diam a, bur thenkhatah chuan dextrose tui ringawt a thun a, chu chu ka inchiu ve na tur a ni. An en mai chuan a hriat hran theih lo va, mahse bur mawngah chuan marker pen hian a indawt zauh va, chumi hmang chuan ka thliar hrang tur a ni. Ka tihsual a thiang lo a ni tawp mai. Chu ruihhlo hmang chuan ka han veh thlem leh ta a, damdawi hmang zet chuan thlem a sam ta zat mai le. Vawi tam kan inchiu dun tlauh tlauh hnu chuan min nelin ka bula awm chawt chu a thupui a ni ta ber a, a ruihna tur tumsaktu na nana chu min hlau va, min boss en a ni ber mai. A phai awm chanchin te chu ka zawt fo va, ngaihnawm tih hmel takin ka lo ngaithla thin a, a phur thei phian. Sanghnih 12 October thla a Calcutta thleng thlaiin insawi mah se la, a Facebook profile ka check naah chuan Sanghnih 12 December ni 26 khan Zodin flyover ah a thiante pathum nen an thlalak a post a. A dawt leh ah chuan Sanghnih 13 January ni rukah Gauhati station ah train a chuang tur thlalak a upload leh a, hei hi Sindhi thi tanga ni sarihna chiah ni bawk. Tin, January ni kua Calcutta bus station-ah vek a thlalak hmuh tur a awm bawk a. A vawikhatna atan Calcutta khawpui chu ka rap ve ta, tiin caption a siam bawk a ni. He a thlalaka upload ni leh thlalak hun hi dik nge ni tih finfiah turin bus station-a thlalakah chuan digital clock lian zet mai an tar chu lang tel a, heta tang hian ni zat dik tak chu kan hre thei bawk a ni. Hei hian Danny-a chuan dawt a sawi ngei a ni tih ti chiang hle awm e. Facebook account hi pahnih neiin a thlalak upload na account ah hi chuan a hming pangngai a hmang lo tlat bawk. A status update na hrang hrangah ngaihtuahna ti thui em em pakhat a awm bawk a, chu chu hriat loh vang emaw tihpalh thil thu a tisual te hi Pathianin a ngaidam thei angem? tiin question mark nen a dah bawk a, comment na tam ber chu ngaidam thei ang tih ni. Kar hnih zet kan inkawp kual hnu chuan Denia hi hrechiang thawkhat tawhin ka inhria a, tualthattu a han puh ngawt turin finfiahna erawh ka nei lem lo. A bak chu Ku Rozaman tih dan a hre leh mai ang ka han ti thla ngawt a. Dik tak chuan mi chhui pawh hi hna a neih chuan a hahthlak zia pawh hrechiangtu ka ni ve a, dawhtheihna neih pawh lo ngai khawp mai. Kei lah hi ninchin nei ve ngang ka ni a, ka thin thawh phat chang hi chuan rinhlelhna tur chhe te kan neih tawh hi chuan reh nghal chawt mai hi ka duh dan a ni mai thin a. Mahse Ku Rozama duh dan erawh dang daih thung. A dawh theihin a tei rei peih em em a, fiahna felfai leh rintlak a awm loh chuan thutlukna a siam ngai lo a ni. Hnuchhui thawh ngana. Kar hnih ngawt kan inkawp chhung khan a hlim hmel hmuh tur a awm lo va, chhungrila lungngaihna run thlak tak vei hi ang ber. Thlanmual chu damdawi addict te inhnang fakna a nih laiin Danny-a erawh hi chuan a tlawh serh tlat thung. Nitin ruih bak lungkham a neih loh thu te, Facebook lama thil post te nen chuan Danny-a chanchin tlangpui Ku Rozama hnenah chuan kimchang takin report ka pe a. Ku Rozama chu hlim hmel pu tak chung chuan a kut pahnih chu han nuai niap niap a, Good job, good job, a ti mawlh mawlh a. Thil nihna dik tak ka hai lan theih loh avanga ka lo inthlahrun ruk tehlul vei nen a hlim hmel ka han hmu ta hlauh zawk chuan min ti hahdam sawng sawng a ni. Tunah chuan a hmawr bawk kan hnaih tawh viauin ka hria, a han ti hluai a. Zan thum zet kan chawlh hahdam hnu chuan Ku Rozama plan siam ang chuan kan che chhuak leh ta a, tun tum zet chu ka phur tak zet a ni. Dania nen chuan kan suahsualna hmun ngaiah a thim lai chuin kan awm leh ran tawh a, zanin ngei hian dikna inro a rel theih nan thuruk bawlhhlawh hai lan chu ka tum bur tawh a ni. Chu erawh Dania hi tualthattu dik tak a nih leh nih lovin a hril tawng chu. Dania hnenah chuan, Hei, naktuk mai hian hmun hla takah ka zin dawn a, ka awm loh hlana i lo hman tur, tiin sum tlem azawng ka han hlan te te a. Ka lo haw leh huna kan buai loh nan lakna tur agent dangte pawh lo ngaihtuah la, a that ka ring, ka han ti a. Dania chu hlim hmel pu lek lek hian a bu nghauh nghauh a. Taka, Danny, tunah chuan thian tha i ni tawh bawk a, tlang deuhin han sawi tawp mai ila. I hmelah hian lungngaihna hlimthla bak hmuh ka nei lo va, kei ngei pawh hian a rukin hreawm ka ti thin khawp mai. Ka hriat ve lem loh chi thil vei lian tak pawh i nei a ni mai thei a, mahse heti reng ringawt ai hun i hmang mai hi chu dik zan lo a ni. Mihringte chu beiseina nen hmabak thlir a kal zel zawk tur kan ni sin. I hmabakah thil huphurh awm tak a awm a nih pawhin huaisen takin beih tum la, kei thianpa ngei pawh hian puih che ka inhuam a ni, ka han ti a. Chutah Denia chuan a en ngai en reng chung chuan, Dam zel chakna hi ka nei tawh lo, a rawn ti chhuak khauh a. Chutiang ringawt tur a ni hleinem le, i hun kal tawh a harsatna lian tak lo tawk pawh ni la, a sut kian dan kawng a la awm cheu asin. Danny, i hlim hmel hmuh hi hmuh ka duh tak zet a ni, ka han ti leh a. Danny-a chu tawng pawh tum lo chuan che chang lovin a awm a. Enteh Danny, ka thian tha i ni bawk a, ka thuruk ka hrilh mai mai ang cheng a, mahse he ka thuruk hi tuma bula i sawi chhuak tur a ni lo, ka tih chuan Danny chu bu zauh va. Uluk deuhin lo ngaithla teh. Ka tlangval tan tirh khan ka ruih at avangin ka bialnu ka that a, mahse kham a lum angin ka lantir a, tun thleng hian hriat chhuah ka la ni lo. Mahse kha thihna avang khan kum hnih zet chu lungngai leh inchhir reng rengin hun ka hmang a, mahni intihhlum hial te pawh ka tum phah fo a ni. Vawikhat chu a thlanah ngei tap chungin ngaihdam ka dil chiam a, chuta tang chuan ka hrehawmna zawng zawng hi thawk leh khata bo ta vek a, chuta tang chuan hlim takin nun pangai nen hun ka hmang chho ve thei ta a ni. Chuta chinah chuan thlarau te hian min ngaidam thei a ni tih hi ka ring nghet bur tawh asin. Ka han ti zet chu a hma ka thusawi bengkhawn tha duh miah si lo kha a tho kang uai a, ka hmai bul setah hian chiang tak mai min en a. Engtin maw? Engtin maw? Chutiang chu ni thei tak tak a maw? Tiin min zawt nawn ta sek mai. Engpawh ni se Danny, i harsatna chu tlang takin min hrilh rawh, ka pui thei mai thei che sin, ka han ti zui a. Lu thing mat mat chung chuan, Engmah ni lo ve, ka tha, min ngaihtuah suh, a han ti zui a. Tichuan, zana rei tawh thu leh ka zinna tur lam pana chhuah hma ngaih thu ka hrilh a, ka haw san ta a. Danny-a haw san tur ang chuan ka han kal tak na, min hmuh phak lohna atangin thlanmual lam pan chuan ka peng leh ta nal nal a, Cindy thlan kianga hnim bukah chuan ka thu leh ta ran mai. Tun tum chu a boruakin a zir bakah experience ka nei tawh bawk a, hla phuah ngai khawp chuan ka awm tawh lo chiang khawp ang tiin ka inseh ruh sauh sauh va. Darkar thum dawn thawm nei lo leh che chang lo chuan ka thu a, chutah ka chhak thing buk zar hniam laia Savariak ho chun thlawk ri ta phar phar mai le. Thinlung dawi zep ka pu leh hman teuh kher asin aw. A rawn ri thla sun sun a, rei tak ka lo nghah ruk Danny ngei mai chu a rawn pai thla ta tuang tuang mai. Cindy thlan chungah chuan a rawn ṭhing ṭhi rawp a, a tap khur ta tlawk tlawk mai a. Ka mobile phone chu ka han phawi zal zal a, dim thei ang berin video ah ka set a, ka han record ta a. Mahse flash light off nachang ka lo hre lo pek chu niin record ka hmeh rual chuan a eng ta pup mai a, ka pawi ti lutuk chu ka zuang chhuak lo chauh a ni. Mahse Danny chu tawng mawlh mawlh a, a maimi chhing tlat a ni tih pawh chiang takin ka va hmu. Ka nau duh tak Cindy, min ngaidam mawlh teh, i thihna hi ka duh vanga thleng a ni lo asin, ka tih palh tak zet a ni, min ngaidam hram rawh aw, a ti mawlh mawlh a. I unaupa chhiar tlak pawh ni tawh lo hmaah hian a tak ngei a rawn inlar duh pawh hi ka ring lo asin, a han ti leh zet zawng ka nui chhuak deuh hle thung a ni. Ka phone ka tih thim hnu chuan Danny pawh chu tho chhuak thuai a, a kal bo zui leh nghal a. He khai, zanin zet zawng ka van hlim kher em? Ka phone flash light hi inlarna chu ni chiah lo nain fiah taka video clip ka neih theih phah a, thil pawi tak anga lang kha thil tha takah lo chang ta hlauh zawk a ni. Hlawhtlinna nena ka han haw meuh chu pheikhai zang tha duh vah vah khawp mai. Thangchhuah diar ka lo pai lo chu pawi mang e, ka han khim haw vah vah tur a nia le. In ka thlen chuan Ku Rozama chu ka chanchin hriat nghak hlelin chhuat dungah lo vei tawn sek tawh mai a. Kei lah eng dang sawi lo chuan hah hmel takin sofa ah chuan ka han thu hui pap phawt a. Hetianga inti vei taka ka awm tawh hi chuan Ku Rozama hian thil hi man nghal vek zel a, ka hlawhtling ngei a ni tih pawh hrethiam nghal vek a ni. Eitur tui hnai tak tak min rawn hlui hnu chuan ka chet dan ropui tak mai chu a video nen chuan ka entir ta a. Ku Rozama hi ka pu ni mahse hunah chuan a inphah hniam thiam em em a, a bulah chuan lungawi lohna te, thinrimna te hi a kawl rei theih ngai lo a ni. Ni ruk hnuah chuan court room chu reh tlawk tlawk a, Chief Justice in thut hmun a rawn rem lai chuan zahna chibai bukin kan lo ding thap hlawm a. A tubohte chuan dawhkan a han khawng ri kar a, dikna laltir tumtute leh dawt tenawm thupuitute indona hun chu thleng ta. Lawyer dangnal zet pakhat hian Ku Rozama nen chuan hnai set sawtah min rawn din chilh a, Your Honour, he mite pahnih hian dawt muhlum phuah chawpin Danny te nufa hi tihmualpho an tum a ni. Your Honour khawngaihin heng ka document te hi min han en sak la, hei hi Cindy dam laia doctor in damdawi a chawhna lehkha a ni a, hmeichhe that lohna lam thil a ni nghe nghe. Pakhat leh hi psychiatrist a rawnna lehkha a ni a, hei hian rilru lama harsatna nei ngei ti ti lang bawk a. Hetiang natna vei te hian an chhia leh tha hriat nan hloh thin avangin mahni nun nan la palh fo mai. Nikum mai pawh khan Aizawl area ah ringawt hian mi 13 rilru buai vangin intihhlum record a awm a ni. Chuvang chuan Cindy thihna hi rinhlelh rual a ni lo. Tin, hei hi Danny te nufa in lie detector an pass na lehkha a ni, Your Honour. Ka thusawi dik zia tih lan nan Cindy ruang phawrh leh hi thil harsa ni lova ka cho bawk a ni. Heng mite hian evidence an nei lova thiam taka dawt phuah chawpin ei an zawng mai a nih hi. Tih pah chuan min han kawk sawk sawk mai a, a thusawi tih tawp nan Judge chuan a tubohte chu han khawng leh kar a. Kan lawyer chu rang takin a lo ding chhuak vat a. Your Honour, Cindy damdawi chawhna lehkha hi hriatpuitu leh rilru doctor hnena hruaitu chu tunge tih ka hre duh ni. Judge chuan tawite hian, Engei hriat duh chhan? a han ti a. Kan lawyer chuan, Your Honour, heng lehkha te hi doctor nen inthurual a siam chawp thei a ni a, tin, rilru buai kan tih te hian anmahniin doctor rawn nachang an hre ngai lo va, doctor rawn tur hian kalpui tun awm ngei tur a ni, a han ti a. Lawyer Dangnala chuan, Your Honour, doctor rawn chungchangah chuan rinhlelh rual lovin hriatpuitu ka nei ngei e. Tih pah chuan Cindy nu chu han ko chhuak ta nghal a. Cindy nu chuan a fanu chu amah ngeiin doctor hnena hruai thu leh engkim a hriatpui vek thu rawn sawi a. An thu han vaih vir vel dan atang chuan Cindy nu hian phuahchawp ruahmanna felfai tak a siam ngei tih lang chiang hle awm e. Ka han lehhawi a, kan hnung mai a thu Marovi chu a zam hmel hle tih ka va hmu a. A piah deuhah chuan Pu Ronald-a pawh inseh ruh teuh chung chuan a meng sen rum bawk a. Hetih lai hian ka bula thu Ku Rozama thung chu kut kuang kuain a lo mu thlu deuh diar diar a, a beng erawh chhi hle niin ka hria. Kan lawyer chuan fiah fel fai fek fawk hian, Your Honour, Cindy nu hian a fanu thih chungchangah hian engkim a hre vek a, Cindy thih danah hian zep ruk lian tak a nei a, dawt phuahchawp hmangin ama fahrin ngei chu mualpho takin a siam zawk a ni. Cindy thlan hi tlawh pawh a ni ngai lo va, an inchhungkhurah hian Cindy hming hi lam rik a ni ngai lo bawk. Tin, Cindy thuam leh bungrua zawng zawng te pawh dah bo vek a ni. Hei hi chhan ber nia lang chu Cindy hi mahni intihlum ni lovin tha nih vang a ni. Chuvang chuan Cindy hi a hming tak ngial pawn lam ri ngam tawh lo va, a sulhnu tak ngial pawn hmu ngam tawh lo a ni. A thattu pawh tu dang ni lovin he court room chhung a awm ve, he tlangval Dania ngei hi ni, tih pah chuan Dania chu han kawk ve ta sak mai a. Lehlam atangin, Objection! a rawn ti tuar a, Chief Judge chuan ngawi turin a khap nghal a. Your Honour, khang ka thusawi zawng zawng ti chiang tur khan ka detective te pahnih tang hian finfiahna ka nei a ni. He ka video clip hi khawngaih min han chhuahsak ta che? Tiin pen drive te tak te leh kan hnuchhuina document tlem azawng chu Juste hmaah chuan a han dah zui nghal a. Mipui chu kan ngawi thuap a, Danny te nufa hawi hai lutuk hmel pawh chu an khawngaihthlak lek lek zawk a ni. Justin ka phone camera atanga ka lak ngei mai, sual puanna video chu an han play ta a, court room chu thum nghal mur mur mai. Video han zo chiah chu buaina chhuak zui nghal ta rum rum mai a, court room reh tak chu alh ta hluai hi ni ber mai. A tirte atanga lo inseh ruh fan fan tawh Pu Ronald-a thinrim insum zo lo chuan khua hmu lo chiang kher mai. Chelh rual lovin a thutna atang chuan a rawn phit phei ta rum rum mai a, thutthleng ruak leh hma zawna mihring awm chu an per nawlh nawlh hi ni ber mai. Hetiang taka patling thinrim tho thangna hi ka vawi khat hmuhna ni hial awm e. Guard ten theih tawp chuan dang chung pawhin Danny tukkhum sam kheng rawt khawpin a rawn thuai hman tho nia mawle. Kum tam tak lo in up khawl tawh vawiin a rawn irh chhuak phut a ni bawk a, a pui riap riap te sin aw. Mittui nen hnap tui nen a tap khur tlawk tlawk mai a ni. Ka han hawi phei a, kil khatah Marovi pawh chu lawm avangin a lo tap hliam hliam a, a va han duhawm leh pek thin em. Ka va pan hnai a, a mawi thei ang ber turin ka han nuih sai a, mittui hru hliam hliam pahin min chi bai a, lawmthu te min hrilh luam a. Ka lo beisei dan zawk tak phei chuan min rawn kuang a, ka awmah bein a rilru hrehawmna zawng zawng nen tap chungin a inbun ruak turah ka lo ngai a. Hetiangah tak hian hnampui kan tih te hi kan tluk lo hle ni tih pawh ka hriat chhuah phah nghe nghe. Vai ho tak ngial pawh hian nachang hin hre riau zel asin mawle. Just te pindan chung nung kal pawh chun lo let leh thuai a, mipuite pawhin a hmun ngaiah thut hmun kan rem leh sang sang hlawm a, an thutlukna chu hei hi ni. Danny Lalhlimpuia hian tual a that a, kum 15 jail bang a zut ang a, cheng singa a chawi bawk ang. Cheng singa hi chawi thei lo a nih chuan thlaruk dang a tan belh leh ang. Cindy nu hian a fapa humhim nan Cindy thih dan a zep pui avang leh dawt phuah chawp hmanga police leh mipui a bum avangin kum thum a tang anga cheng sing khat a chawi bawk ang. Cheng sing khat chawi tur hi nei lo a nih chuan thla hnih dang a tan belh bawk ang. A han ti chiah chu lawm avangin kut an beng dur dur a, Cindy nu erawh tap kun tlawk tlawk thung. Chutah tualthattu Danny-a ngei mai chu a sahimna zawngin a thutna atang chuan a zuang chhuak thut a. Tlan chu a han tum a, mahse Pu Ronald-a mu leh mal pawh nei lova lo tei ruai chu kawngka bula awm lai tak a lo ni hlauh va, a lo rek bet hneh ngei mai. A hnung lam atanga kuah betin a rek khai vaw vaw mai a ni. Pu Ronald-a hi palian bawk a, a lo chak rem rem khawp mai. Danny-a te nufa in kum tam tak an lo zep tawh tual thihna thuruk chu Highland in a awm ta a ni. Danny hian a nu pawisa dil turin in lam a tlawh a, a nu hian pawisa pek lawk lo avangin an nufa hian an inhau zui ta a. Hetih lai hian Cindy hi lo inrawlh ve vangin Danny-a thin tuar lo hian kut a thlak zui ta a. A sahuat lai taka khawih fu vangin Cindy thlarau leh taksa chu chawp leh chilin a inthen hrang zui ta a ni. Hetiang hi thil thlen dan a ni a, Pu Ronald-a nupui hmasa hian a fapa Danny hi a duatin a hmangaih em em bawk a, a fanu Cindy thihna mawhphurtu ngei ni mah se a pawi tur a pawi zo tawh tih chang chawiin humhim dan ngaihtuahin rem a ruat a lo ni a, a rilruah a fanu ngei taksa ah chuan hruihrual valin lem an chang a lo ni. Nuten awm tawp a ni kan ti lo thei lovang. Tin, kan rin ang ngeiin Danny pawh Cindy thih tuk lawkah a thawn bo a ni tih pawh zep rual a ni ta lo a ni. Kan doorbell a rik ral ral hnu chuan Pu Ronald-a chu hlim hmel pu tak chung hian a rawn lut chhak a, briefcase a rawn khai lut va va bawk a. Pu Zamte, tunah chuan ka hrehawmna zawng zawng lak kianin a awm ta, i zar liau liau a ni. Ka fanu pawh awmna tur hmun dik tak vanramah ngei a awm tih ka chiang ta e, tunah chuan hlim takin ka awm thei tawh ang, a han ti a. A briefcase chu han hawng a, hei in hah bawk a, in lawmman atan, a han ti a. Ku Rozama chuan, E khai Pu Ronald, i fanu thih dan dik tak kan chhui chhuak thei hi a ropui ka ti tawk hle ni. A tir lama ka sum lak erawh kha chu kan chet velna atana kan mamawh vang chauh te pawh a ni ve pakhat a, a han ti a. Ku Rozama chu rum thei ang berin ka melh a, ka mitmei ru char char bawk a. Nimahsela Pu Ronald-a zawk chuan a hnawn char char takah chuan fifty fifty in an insem ta zawk a ni. Hui ham.